Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Kan story ngaihthlak lai chapter 8 na kan ngaihthlak a lo hun leh ta. Ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm anih chuan he kan channel hi lo subscribe ve turin ka sawmin ka ngen cheu a ni. Ngaithlang ule. He pa kiangah hi chuan ka hlim a ni tih ka thinlung hian min hrilh tlat. Car chhungah insirial a thut te, a dar nghenga awm te chu ka vawikhat tihna mah ni sela, ka tawn fo tawh leh kan awm dan thin ni mai hian ka ngai thei tlat a ni. Nula, ka chenna kan thlen hunah ka hrilh dawn che nia, i chau a nih kha, min hnial lovin muhil rawh le. A rawn tih chuan a aw ah chuan ka chunga thuneihna nihna lang mah sela, tun tum zet zawng ka chau tawngkhawng tawh ni ngei ang, ka lawm phian zawk a. A kutin ka kawng a rawn kuah a, ka chalah fawpin harsa tih hmel tak hian a thaw ri deuh hraih bawk. Ka tum lawk a ni hauh lo, nula, mahse tih ngei ka duh. Tiin ka hmuiah a kut zungpui chuan a rawn nuai deuh nak nak a. Muangfan rei a rawn kun hniamin ka heh chu rawn bawh thuah nghal zat a. Min fawhna dam thlup chu chhan let loh ka tum nen, chhan let loh harsa ka ti ni. A ngen ngawl thiamin fawh zei tak a ni tlat si. Ka mit ka chhing chial a, ka meng thei tawh thlawt lo a ni. Meng turin ka chak tawh lo zawk. A rimtui inhnawih rim pa lutuk chuan min zem chiai chiai a. Chu a rim pa lutuk vang pawh chu niang ka ni ruai tawh a, a taksa khauh tak mai ka la ngheng vei nen. Pathian leh hmeichhia ka fo vanga muhil thei ka vei khat hriatna a ni. Nula, kan thleng tawh nia. Tiin ka darah min rawn sawi nawk nawk a. A taksa lumna chu kalsan a, thawhsan harsa ka ti ni. Ka meng diar diar a, ka mit ka chhing leh nghal zel a. Thlamuang taka mut ka nei tawh ngai mang lo tih ka hre chhuak ve chiah. Mangchhia in min ti buai fo a, damdawi inah pawh khan damdawi tel lo chuan ka mu thei ngai lo a nih kha. Naupang chhia lutuk nula i men a ngai nia, a rawn ti leh hluk a. Harh chu ka duh lawm. Ka meng zawk a, mahse rei ka meng thei tlat lo. A tha lawm, naute ang mai a ka duat chei duh ni. Tiin zo zet hian min pawm lawp a. Min kalpui hmawk hmawk tih chu ka hre vuai vuai mai. Tunah chuan ni lo, Miss Eda, mu phawt rawh se. A tiri chu ka hre leh a. A awmah chuan ka bei chial a, ka harh phal thlawt lo a ni. Min rawn thawk khum halh a, a nui ri hak chu hlat taka awm ang mai hian ka hre vuai vuai chauh a ni. Mahse, hmeichhia ina tiri chu ka hria. Ka hrilhfiah mai ang, tunah rih chuan mu phawt rawh se. Naute ang maiin a awm hi. Rei tak mut a hmu tawh lo tih ka hria. Tunah rih chuan a tan mut a tha ber hrih. Nikhat atan thil a tawng tam tawk tawh. Tipahin khum dup nuam takah min nghat tih bak engmah ka hre chhunzawm tawh lo. Theodore, he thil hi engvanga ti ngei ni? Khum a mu mek saw, i nupui a ni lo tih sawi rawh. I hmei zan khat emaw vel lek ei kawl tur tih sawi rawh. Tiri ka hriat chuan ka zi ṭalh ṭalh a, chu aw tliang ral chu ka benga ri fiahin min ti harh chiang tak meuh a ni. Ngawi tawh teh, i ti harh ange? Rhonda, a tawk viauin ka hria. Theodore-a na tih chuan khum dup nuam tak atang chuan rang takin ka tho a, thuamhnaw inbel ka nei hauh lo a nih chu. Room eng no nghulh chuan room chhung chu ti lang chiangin darthlalang lian zet zet intlar putah chuan ka thla lang kulh a, room chhung chu zauin Mipa room a ni tih hriat hluah hluah. Teuh lo lutuk, harh mai mai rawh se, engkim hre ve vek rawh se. I thil tih chhan chu eng pawh ni sela, amah hi neih kher a ngai hleinem. Ngaihdan mawl mang zet i neih hi bansan rawh. Thutluk nei siam hmain min rawn tur i ni. Ka ring thei lo hial zawk. Theodore ka hriat thin kha i ni ta hauh lo. Tiriah chuan room kawngkhar kau tiar lam chu ka hawi phei a. Kawngkhar biang ngheng a, Theodore a ding run bak hmuh ka nei lo. Tu chungchang ngen sawi tih ka hre chiang lutuk tlat. Ka chungchang a ni an sawi ni. A biak mek chu hmel hmu lo mai la, a aw tliang ral mai khan min hmu sit hle ti lang reng a. Rhonda tih hming chu ka vawi khat hriatna ni mai tawh lo, ka hriat hnu ni tlat a ni. Ka thuamhnaw ka zawng ruai a, ka hmu hauh lo. Hak vat vat ka duh vei nen. Khuma puan bak ka taksa ruak kang mai khuhna tur ka hmu hauh si lo. Hall ah kan inhmu dawn nia, min lawmpui thei lo anih chuan min haw chan mai la, i la awm duh nih chuan min lawmpui tu te ah ka ngai ang che. Tiin Theodore chu che hrut a, ka mutna lama rawn hawi tak avang chuan ka mit ka chhing leh nghal a. An thusawi ka lo hre ve chu ka inthiam lo viau na a, kha nu kha tunge hriat chakna in ka khat tlat a ni. Kha nu kha tu maw ni a, hmuh ka duh ni, ka haw hauh lo ang. Tiin Theodore chu rawn kal pel thuak a, room kawngkharah chuan a rawn lut nghal zat a. Zahpui awm lo zet pian a nei a, a hleitlingin a sam buang tak kawi deuh chiat chuan a hmel lan dan a ti nu hnap a. A hmui sen vam hiam mai pawrh tir chuan naupangin A duh nei tuma nuar vel hi ang mah mah. A duhawmin hmeichhe sexy leh pian thiam zet a ni tih rei lo te chhungin ka hmu hman vek a ni. Rhonda, i la hmu em em ang. Tunah rih chuan hall ah zuk awm phawt rawh. Ka mikhualtei kutah ka dah hmiah nia. Lo zuk kal rawh le, ka rawn kal vat ang tih ka tiam a che. Dam thluam hian Theodore chuan a ti a. An inkuah thuak thuak lehnghal. An inhaw lo ti lang reng. Hmuh harsa ka ti em avang chuan ka inlet thawk a, kal bo vat vat se ka ti ber mai. Nula, i harh reng tawh tih ka hria nia, mi thusawi ngaihthlak ruk hi i chin dan thin a nih chuan a hawihhawm loh thlak asin, sim hmak ang che. Tiin ka rin lawk hauh lovin ka puan chu rawn theh hlim nghal lawp mai. Ka puan kha min pe rawh, ka thuamhnaw te kha khawiah nge awm vek a? Ka tih chuan za lo tih hriat ngawih ngawih hian a nui suk a. Ka hnungzang ruak kang mai chu hnuchhawn zawngin awm mai la, min melh reng tih ka hria. Vote in min ṭham sung sung si ni. Hrep che hian a, ka paih daih tawh. Nula, i harh reng tawh te chuan i thuamhnaw hak tur te chu lo inlak ve mai la ti nia, hun kan khawh ral lo ni mai tur. Tiin puan chu khum atanga hla fe a paih phei nghal hmak a. Ka saruakna khuh turin ka mamawh tehlul nen. Engah mah ngai hauh lo. I paih a maw? Saruak ngal ngat a awmin midang nena in inbiak lai chu rawn tihbuai cheu i duh ka ring hauh lo. Kha nu kha rawn luh tir mai tur che lawm. Chuan ka harin in thusawi ka ngaithla ru lo a ni mai tur. Ka lo ti phiar phiar a. Ka saruakna chu zahpui lo hmel zet hian lang mai la, a ruk tak chuan ka khur dar dar zawk a ni. Nula, kawhmawh bawl zawng hian khawsa ziah suh. Midang ni lovin rawn dah nih kha. Bawlhin atanga ka rawn chhuah hunah lo inthlak fel tawng che. Wardrobe ah i thuamhnaw hak duh zawng chu i lo zawng mai dawn nia. Hul hak a ti pah hian hruk puan var hlak chu kawk a. Intihfai i duh ve chuan min rawn zawm thei a, a nih loh chuan pakhat zawk kha i hmang thei ang. Nula, hmanhmawh ve deuh rawh, ka nu leh ka pan lo thleng tep tawh nia. Tiin sana chu en zauh a, a ner nasa zual sauh bawk. Ka chhan let leh hmain bual in ni ngei tura lut nghal zat a, a duh tawk a sawi tawh a, a nu leh pa lo kal chhan ka hriat ve te chu tul lo tiin ka zawh hmain a inthiar fihlim leh hmak tawh a ni. Ka taksa sil thum mai chu chhan ka hre hauh lo. Tuilum sa zet chuan ka inchiah vang vang a. Ka harh kawk kawkin ka hria. Theo nungchang mak tak mai chu hriatthiam tumin ka chhing vang vang a. A nihna takah chuan he pa mizia hi ka hre lo tak meuh a ni zawk. Ka hrethiam thei ngai lo hialin a nia ka rin zawk ni. Nula, i zo dawn tawh em? Tiin bual in kawngkhar chu rawn ti ri rak rak a. Bual kuang atang chuan ka tho nghal zawk mai. Bathrobe lian zet chu pawt thlain ka intuam nghal vat a. A dawh theih loh zia ka hre tawh a, min rawn koh leh hmain chhuah vat ka duh ni. Kawngkhar tih chhiatah min vauin a ti leh duh ngei dawn tih ka hria. Tunah chuan inhnial leh a ni thinrim hmachhawn turin ka la chau mah mah tlat a ni. I thi tawh emaw ka ti hial alawm. Kawngkhar ka hawn rual chuan a lo ti var a. A sam hnawng chap chu hrukpuan var thianghlim tak chuan a hru puat puat a. A awm sek phiar fatah chuan tui a la bawl fap a. A kawnga hrukpuan tawngchham zet a ven chu ka en lo lui tlat a. A tan chuan a tawngchham hle tih erawh ka hre hman vek tho. Ka la thi lo chu nih hi. Min koh chung reng a ngai hleinem, nang pawh i la insiam zawh tawp loh kha. Tiin ka kal pel mai dawn a. Ka kalna tur dal chiah chuan a rawn ding a. Mit khap hauh lo chuan min melh chhuk run a. A rim thiang kak chu shampoo hman rimin a pawlh chiai bawk. I tan chuan a lian mah mah nih kha, a rawn ti sup a. Ka bathrobe chu ka ke ler a thleng lo chauh reng a, ka tan chuan a lianin a chuang bang a tam reng a ni. A hmelah chuan lungawi na tak a lang na a, kha nu pawh kha melh fo dawn tih ka hriat avang chuan ka hnual nghal rawih mai. Ni hnih khat lek a kawp mai mai a maw, a hmei tih lekin kha nu khan min ko miau a ni. Kha nu ai kha chuan ka tawk lo zawk fe ang tih hre mai la, bul in a awm ka hmuh chhun a ni miau si ni. Ka lo tih chuan ka kal theih nan A taksa lian zet chu her nghut a. Ka kal ta chu mit khap hauh lovin min en reng tih ka hria. Pathian hmingin nula rawn da ni. I thi ka maw tih tur khawp ai awm vel chu le. Thil tam tak i lakah hian ka beisei lo. Ka nu leh ka pa, ka misawmte hma erawh min ti zak sung che. Tiin thuamhnaw dahna lam pan chuan min rawn kal pel thuak a. A hruk puan ven chu chhuat a theih thla nghal rawk bawk a. A mipatna te chu zahpui awm pawhin a lang lo. Hawi hmun pawh hawi la, Theo taksa lian thlarh chu hmun tinah hmuh tur a awm tlat si. Hei hi ha rawh. A rawn tih chu thawmhnaw man to zet a ni ngei ang. Sen lar var ni si lo chu rawn theh phei a. A thuamhnaw inbel nghal mawlh mawlh a. A thuamhnaw min pek chu en reng reng pawhin ka ha tawk lo ti lang reng. Ka ha ka tan chuan a lian lam mah mah a ni. He kawr hi ka ha ang maw? Ka ta ni lo, ka ha tawk lo hrim hrim. Ka lo ti niah niah a. A thuamhnaw dahna chuan hmeichhe thuamhnaw tlar put a. Ka ta ni lo tih ka chiang. Chung thuamhnaw te chuan ka rilru zuk tina thei a. Kha nu kha chuan a ha tawk ngei ang. A ta ni chiang lutuk tlat. A va pawi ve, i hak tawk tur chu kei ai ni hre zawk ang, lo tlang mai rawh. A rawn ti sup a. Sut dum pawl a ha a, a mil tur tak tai a la chhuak leh nghal a. A sut hak chuan sipai ni lovin sumdawng mi nun rawng tak leh sum duham zet a ti ang mah zawk a ni. Kha thuamhnaw kha ka ta nih miau loh chuan ka ha tawk hauh lovang. Sawi ka duh lo viau na a, kha nu khan a ha tawk chiahin ka ring a ni. A thuamhnaw tam tak he room ah hian a awm miau va, neitu taka rawn khawsa kha mak hran lo ve. Ka lo ti nghat a, ka thi kem phei zawng ka hre lo. Mahse thuamhnaw tam tak Theodore-a room a awm chu ka duh hauh lo tih erawh ka chiang a ni. Kan nupa room a awm chu i ta vek a ni, nula. Tunah hian min ti thinrim suh. Tiin a tai chu suih mawlh mawlh a. A thinrim duh hauh lo chu ka ngei zawk lek lek a ni. Lo chhuk thla vat ang che. Zanin hi tan liau liau a ni. Honeymoon hmanga ka chhuahpui loh vang che ah i ngai dawn nia. Tiin hnung lam rawn hawi let leh tawh hauh lo chuan room chhung atang chuan a chhuak hmak a. Min chhuahsan hnu chuan pangngai takin ka thaw ve thei chauh a ni. Ka kalsan che chuan nula, i rawn kal lawk dawn lo tih ka hria. Hmeichhe luhlul tak i ni tih ka hre tawh tlat. Hrep chuan a, nula, eng ei lo tih hi? Tiin lungawi lo tih hriat takin a ding dat a. Chhuata puan a paihthlak darh nuai te, a thuamhnaw darh nuai te ka dah fel mek chu thil tisual ta ni mai awm hian min en khui leh ta nghal. Ka inah hian heng thil tifel tur hian ka hruai lo che, ti tur an tam lutuk, heng hi i ti ngai miah lo. Tiin ka thuamhnaw hak chu melh vung vung a, ka kuta thuamhnaw ka ken chu paih thla leh pawp a, min kal hualin ka dar a rawn chelh a. I inhmeh hlein ka ring reng a, kha nu thuamhnaw kha ni lo tih chiang tawng chu, tiin ka sam chu zut dalh dalh a, ka sam pu rim chu hip lut vang vang a. Lungawi tih hriat lutuk hian a thaw deuh halh bawk. Inkai rialin hnuai lam panin kailawnah chuan min chhuk pui a. Music muang fan raih a ri riai riai chuan inchhung boruak chu ti danglam vekin ka hria. Zawhna nei tih hriat takin Theo chu ka melh ralh a. Theo chuan lu buk nghauh pah hian min nuih suk a. Spanish dan a nih hi. Inneihna awm chuan a hnu leh hi awm tur a ngaih a ni. Chhungte hmelhriat tirna a ni ber ang chu. Ka nu leh ka pa chenna inah kalpui zawk tur che ka ni nain mut i duh hmasa ta si a. A rawn tih chuan a aw chu zaidamna in a khat a. A hma lawka thinrim taka awm kha tunah chuan tih thinrim zawh loh khawpa zaidam hmel a pu leh daih tawh a ni. Hall ah chuan mi thahnem fe an lo awm reng tawh a. Kan lam an rawn hawi tak thap ah chuan music fan rei a ri pawh chu a tawp ve hmak bawk a. Theo chuan eng eng emaw sawiin a phun chhuak sup a. Spanish tawngin eng eng emaw sawiin an ri nghal hlut bawk. Ka nu hi Spanish English a nia, ka pa hian Spanish tawng lo chuan biak a duh miau lo a ni. Rawn kun hniamin ka beng bulah a rawn ti sup a. A inla hrang mai dawn emaw ka tih lai chuan ka bianga a rawn tawk zauh a, kut an beng deuh dar dar mai. Bridget, ka nu leh ka pa hi chibai rawh le, tiin min chelhna chu thlah a, a pi lam pana kal pah chuan a ban a phar deuh duai bawk. An thusawi hre lo mai la, Peter chuan min rawn melh deuh zauh zauh avang chuan ka chanchin an sawi tih ka hre mai. Ka fapa chuan nupui a thlang thiam hle mai, inneihna hmunah kan awm lo erawh pawi kan ti hle mai. Rawn titu Theo pa chu. Theodore ang tho a palian niin Theodore chuan a pa chu chhun tak meuh a ni. A hmel pa hrak pawh a pa chiah chiah. Theo ang che in hmuihmul buk tak a nei ve lo tih mai a ni. Ka lawm e. Zawi sap in ka ti a. Theodore a nu chuan min rawn ban ve leh a. Theo pawh kan bula rawn thleng ve leh tawh a. A pi lamah chuan min hruai a. A nu leh pa angin Theo pi chuan min lawm ve hauh lo. Spanish ngat in min bia a. Ka thiam loh thu Theovan a sawi chuan a ner nasa mai. Ka pi duh tak, English in be mai la, Bridget hian nuam lo va ti em hi? Tiin a biangah chuan a fawh sak zauh a. A pi chu zawn nei tih hriat tak hian a hawi kual ruai mai. Ka rawn dah kha chu ka duh duhin ka be thei a, ka duh zawng apiang min sawipui ziah thei asin. Tih a rawn dah hminga lam rual chuan ka khawng deuh lah mai. A pi chuan chu nu chu a ngai nasa tliah mai zawng a ni lo. Rhonda! Tiin a ban a vai zauh zauh a. Rhonda an tih chu nui har har pah hian a rawn tlan a, Theo pi chu rawn kuah nghal chung chung mai. Ka hriatthiam ve hauh loh tawngin an inbia a, an nui dun hawk hawk chu ngai pawimawh lo taka lan chu harsa ka ti ni. Theodore chuan ka awm dan chu hrethiam a ni ngei ang, min kalsawn pui vat a, midang min hmelhriat tir nghal daih chu a chungah ka lawm tak meuh a ni. A thian tha tak tak te leh an kawppui ten ni fur a, chung mi a sawm bik te zinga tam ber chu sumdawng min ni tlangpui a. Sipai lal tak tak te pawh an tel nawk bawk. Kan inneih zanah ber kher chuan min rawn tibuai em lo ang chu maw? Theodore-a na tih chuan a pu chuan min rawn melh ralh a. Mister Chak, mi awm viau thin lo teh, chawlh ka pe che ka tih kha, tiin a lo chhang vat a. Min pe lo mah la, a hma ka chawlh hman i tihbuai avangin a tibuaitu nen hian kan chawl tho ang, tiin ka kawngah rawn dawmin min pawt hnai salh a. Nula, ka mikhual te hian hawn duh tawh a, ka han thlah lawk ang e. Ka chhungten zawhna an lo zawh che chuan i chhan duh loh chuan ngaihsan daih ang che, tiin a pu chu melh ralh a. Min hawsan hma leh chawlh hahdamna hun min pe hma ni mai a. An chhuah pah chuan Theo chuan a tiri chu ka hre reng a. A pu pawhin Theodore chu a ngaisang hle ti lang reng a ni. Darkar khat a liam leh meuh chuan music fan raih hian a ri leh tawh a. Theodore-a nu leh pa te chuan eng zawhna mah min zawt lo. Ka tan an nel awm em em a ni zawk. Nupa inhmangaih tak an ni ngeiin ka ring. Chhungkaw inpawh tak an ni tih lah a lang reng. Theodore chu ka thi ka ni. Nu leh pa chhungkaw hlim tak a nei bik a. Bridget, Theodore hi khawiah nge awm a? Haw mai kan duh tawh a. Rawn titu a pa aw thum bul chu Theo aw phawi nena in ang tak meuh meuh a ni. Ka hre mai lo tlat, a pute thlah kha la rawn let lo a ni maithei. In duh chuan haw tawh mai rawh u, ka lo sawi dawn nia. Tiin ka lo chhang a, banga sana intar ka en chuan zing lam dar thum a lo ri thuak tawh a, Theo lah hmuh tur a awm der si lo. A pate ka thlah zo inchhunga ka lut chu music pawh a lo ri tang at tawh a. A thian tam zawk te chuan lo lam bu suau suau tawh a, eng chuan lo ti dim ruih tawh bawk. Ka hawi kual ruai a, a nu leh pa rual khan a pi chu haw ve hauh lo tih ka hria. Theodore leh a pi rawn dah chu darkar khat dawn ka hmu tawh tlat lo. Awl zau zet a thutna awmah chuan ka thu ran a, pawn atanga rawn dar rawn lut chu ka hmu vat bawk. Ani pawn min rawn hmu nghal chat tih ka hria. Min rawn pan vat nghe nghe. I thuamhnaw hak tur chu ka thlang thiam hle mai. Kei chuan kha ai lian hret kha ka ha a. Hawi sang vah hian a rawn ti a. Kha kawr Theodore-a'n ha tura min tih ngei mai kha rawn dah chuan a inbel leh daih tawh. Kan room ni lo. Theodore-a room zawkah kalin a lo inthlak hman reng tawh zawk a nih chu. A nih ka ring, kei aiin i lian miau a, tiin ka lo chhang a. Ka hlim ve tawh teh reng nen ka vawt nghal sung sungin ka hria. A hmingai pasal zawng a nih hmel, i duh chuan i pasal awmna chu min zawt thei reng a nia, a rawn ti leh a. Min hrilh leh vek dawn tih ka hriat avangin ka zawt lo mai ang che, ka lo ti ve ngat a. Khum thlenga chet dan chu a hrilh hauh lo ang che. A pi kan mut tir tih bak a sawi ngut emaw chu lo zawt la. A tih lai chuan Theodore chu rawn dar rawn luhna atang chuan a rawn lut ve chiah a. A tai inphelh thawl te leh a kawr nghawng sen deuh nuai chu ka hmuh hmaih lo nasa mai. Khumah chuan ani tluk an awm lo tih kan hre ve ve nih hmel e. Ri chang changin ka ti a. He nu hi elsen taka tih ka tum vei nen keimah zawk hi ka dik lo tlat a ni. Theodora'n nui suk chunga min rawn pan chuan ka inher hmak a. A inchung panna kailawnah chuan hmanhmawh takin ka pen hlawk hlawk a. Theodore leh midang hmuhah ka mualpho mai dawnin ka hria a ni. Ka rilru na tlat si. Inchung panna kailawnah chuan ka insawh chho nghawng nghawng a. Engvanga rilru nuam lo em em nge ka nih ka hre lo. Inchung panna kailawn a chhoh mai loh chu he in hi chiang taka hriat nei hek lo. Ka thin a rim hluah hluah a ni. Nula! Theodore-a aw hriam hrui avang chuan ka ding chat mai. Hawi let lo tur ka nih vei nen, mahni induh tawk takin ka hawi let a. Rhonda chuan intineitu fahran a, Theodore hall lama kai phei lai tak ka hmuh chuan ka sa pup pup a. Ka lo hawi let ta kher kher kha mawl ka inti tak meuh a ni. Room chhung hnawk nuai chu lo fai vek tawh a, thil engkim chu awmna tur takah a awm thap tawh. A khum lian zet inphah mar tha zetah chuan ka thu hnawk a, a room bang lai takah hmeichhe hlimthla ni ngei tur artist hming thang tak zia intar kulh a. A bak room cheina awm hran lo mahsela chu chuan a room lan dan a thlak lawk ni berin ka hria. A rawn let hun nghak pawh ka ni chuang lo na a, mutthilh mai harsa ka ti ni. Khum dup nuam zetah chuan ka let ka let a, ka mut reng a chhuak thei lo. Sana ri kauh kauh bak thawm dang hriat tur a awm lo va. I rawn let ka ring lo reng a ni, ka ti leh sap a. Room chhung zau takah chuan ka thawl ngawih ngawih a ni. Theodore awm lo avangin nuam tih a tui taka mu tur ka nih vei nen. Kha nu zak thei lo zetin inti neitu fe a, a bana chelh kha ka mitthla lo thei lo. Ka awm a ti nuam lovin muthilh harsa ka tih pha ni berin ka hria. Ka mutna room tukverh ni chhuakin a rawn chhun eng deuh sut thleng pawhin Theodore chu a la rawn let chuang lo a. Kei leh ani chu reilo te chauh atana nupa mai kan ni. Chu chu ka pawm thiam leh keimah ka hahdam a ni mai. Inzawmna nghet a ni lo tih ka hre vek a. Engvanga rilru na anga awm leh si nge ka nih? Ka hun tawn tam tak te hian min tina zawk daih. Amah vanga na emaw ka inti mai mai chauh a ni zawk. I muhil miah na nge? A rawn tih chuan ka suang tuahna atangin Theodore aw thawp zat chuan min ti harh zawk a. Khumah chuan a rawn thu thla a, ka ting deuh awl thei hial mai. Nula, i dam lo vem ni a? Tih a ka dar a rawn vawn rual chuan a lam hawi chuan ka inlet thawk a. Thinrim taka lo dawnsawn ka tum loh nen a hmela inthiam lohna lang hauh lo ka hmuh chuan ka thin a rim tlat. Engvanga inthiam lo hmel taka awm tura duh nge ka nih hrep le? Kei hi ka dik lo tak meuh a ni. Ka bula awm lo se ka duh ber thiau chu zankhuain ka bula awm lo ngei a. Ka bula awm lo chung pawh khan min ti buai reng zawk a ni. A chhan chu kei hian ka hre chiang tak meuh. Ka pasal a nih angin hmeichhe dang bulah hun hmang lo turin ka duh ni tih ka chiang tak meuh. Min kalsan teh, mut hrih ka duh ni, ka ti vin hlar a. Lawi that zan a ni nen hian hman ka inbeisei lo. Ka beisei lo tawp a, ka duh lo tawp a ni zawk. Mahse ka lo suang tuah thin nen engkim hi inperhsan lutuk mah mah. Insiam rem mai harsa ka la ti ri ni. I duh hauh lo mai. Duh ni la chuan zan kuai ni mu thei. Chhin khat pawh i ching lo tih ka chiang. A lo ti daih a. Ka kawr hak nen tawp a mu ka ni vangin min en ngun nasa. Khum bula sandal ut thing hmanga siam dawhkan dum tliang hlarh lam chu melh leh zauh a. A mit ko a chuar nghal tap bawk. I mut kawr atana ka ti nih saw, i ngaina vak lo anih chuan a dang a tih lai mek chuan Saw pawh saw rawn dah thlan bawk em ni? Ka hak tawk a thlan thiam em avanga min insawi theih khumna tur engmah ka siam tawh hauh lovang ka lo ti pawr hlarh a. A coat hak chu thutthlengah chuan a vawm phei nawlh a. A kawr hma inhawng huauah chuan a awm sek phiar fat chu chiang takin lang lo mah se la, a ruang am erawh lang chiang nasa. A tai awrh a pawh thawl tawh chu aia fawlin a pawt nawk nawk a. I sawi awmzia ka hre lo ve, i dam tih hriat mai e, enge maw i hriat hrep le? I ngainat zawng a nih loh chuan midang puh kual vel loin i duh lo thu sawi mai la, tiin a tai awrh chu phelh a, chhuat a paih thla nghal thuai bawk. Nula, tunah hian i awm dan hi sawifiahna ka duh, tunah ngei hian. A rawn tih chuan a aw chu zawi hle mah se la, invo neihin a khat a ni. A sam dum lam mah mah chu tuai chho nghal puat bawk a. A kut rang taka la thlain ka lama rawn vai thuak bawk. Engmah sawifiah tur ka hre lo. I lakah hian engmah sawifiah tur ka nei lo ka tihna nih chu. Nang hian sawifiah tur chu i nei zawk lo maw? I thiante leh i chhungte hma i bialnu ni lo, i hmei zawk em ni? A thuamhnaw ha tura min ti te kha. Tiin cho zetin ka en kalh a. Min ti zak ngawih ngawih in min ti thang tlawm tak meuh tih phiar phiar ka duhna chu ka insum thei hram a ni. Engah mah ngai lo la ni mai lawm, i duh chuan i paih vek thei ang. Chuan i lo thik tihna em ni? Rawn dam hmingi lam khan i awm dan a danglam zual. Nula, ani nen khan inkaikhin duh ting suh, in in ang lo lutuk tlat. Tipah chuan a dar a san ak a, a meng zim leh zual. A chet dan ngeiawm zet chu ka run tak meuh a ni. Ka danglam a nih pawhin a awm lo hran lo. Bialnu nghet neih reng laiin i nupuia min nei ta hi ka hrethiam thei lo a ni. Ka lo ti halh a. Bualin kawngkhar chu ka hawng nghal rawk rawk a. He pa lakah hian ka rilru no leh tlat thin. Ka natna belh chhah turin eng emaw a sawi ang tih ka hlau tawh tlat. A chhan chu ka tap mai dawnin ka hre si. Ka lai bathroom kha chu ka ta tur bik a ni. I duh chuan nizan em hman kha i hmang leh thei ang. Tiin ngeiawm lutukin min rawn pawt leng nawk a. Bual inah chuan min luh khalh hmak a. A kawngkhar khar ri bur leh a tui herh haw chu inrual thaw thang a ni. Mahni inngai hlu tak i ni, Theodore misual pa, ka ti that a. A chet dan teh thut chuan min ti hrilh hai zawk lek lek. A tawngkam khat lek pawn min tina thei a nih chuan engtin nge derin ka nun ve theih teh lul ang. Inneihna chuan ka nun kawng thui tak a hril a ni mai thei. Amah nei tura thutlukna mawl mang zet ka siam chu ka inchhir ngawih ngawih tawh a ni. Tuilum sa zet chuan a daih vek thlengin ka inchiah a, ka mu thu lo chauh tawh zawk. Mut chhuak hle mai la, ka rilru erawh zang deuh hawkin ka hria. Muangfan raih a room a ka luh leh chuan Theodore chu hahdam hmel takin khumah chuan a lo mu phar duai a, a thaw ri sak sak bawk. I tur an lo dah hunah min kai tho dawn nia. Peih lo tih hriat lutuk leh aw chau hmel zet chuan a rawn ti a. Amah en lo tura ka insumna zawng zawng a ti chhe vek a ni. A aw danglam zet thawp sat si chuan min fan hneh em avang a ni. Biak che ka duh sin, kan inbiak a ngai. Ka tih chuan chau tih hriat ngawih ngawih hian a rawn meng duar duar a. Yemen ramah pawh khan tiang em em a chau hian Theo hi ka la hmu ngai miah lo. Nula, i sawi duh chu eng pawh ni rawh se. Tunah chuan nang nena inhnial tur hian ka chau mah mah tawh a ni. Thil kan ei laiin kan sawi dun thei alawm. A rawn ti leh a. A muhil zui nghal daih emaw tih mai tur hian a awm leh tawh. Theo, ei tur an lo dah tawh nia. Ka tih chuan a rum ṭalh ṭalh a. A mut ngai ngai chuan a muhil emaw tih mai tur chuan a thaw leh sak sak tawh a. Ei tur an lo dah tih ka sawi pawh chu hria ang chuan a lang eih lo. A hmel lan dan chu a hahdam tih hriat tak meuh. Mut a mamawh hle tih hriat reng bawk. Room a ei tur inpek te chu an tih ngai hauh lo a nih vangin Theodore-a'n a ei loh ro ro chuan tiin choka lam nia ka hriatah chuan ka inchawi thla nghal a, in chu enkual ka duh hrim hrim vang a ni bawk. Miss Bridget, ka rawn la mai dawn a, ei siamtu chuan a lo ti vat a. Bridget min tih kha tawk mai, ka lo ti sap thung a. Ei tur bang teuh a hmuh chuan ei siamtu nuva lai zet chu nur nang mai. A lungawi lovin a ngaihdan a pel hle tih lang reng. Miss Rhonda chuan zinga thawh ve leh serthlum tui hi in thin a, breakfast ah heng hi duh ber a ni bawk a, i duh ve turah ka lo ngaithla ngawt asin. A rawn ti leh a, Rhonda bawk maw? A ei duh zawng leh in ang apiang ka ngaina tur an lo ngai chu an ti sual a ni. Tlem te ka lo ei tawh pawh luak chhuah leh vek a ni ka duh ni. Thil min pek hi tui viau in ka ring, ka ei teuh alawm, mahse ka ngaina ve hauh lo. Tiin ka lo chhang a. Engkimah rawn dah hming lam rik zel a ni chu he in ka lu tanga rei lo te chung hian ka kham tak zet a. Inthunun ka ngai tak zet tih ka inhrilh ru mawlh mawlh a ngai hial reng a ni. Ka lo hre tawh ang. Miss rawn dah awm chuan a duhzawng apiang hi zing lamah chuan kan siam mai thin a. A rawn tih leh chuan dawhkan bula thutthleng chu pawt thlain ka thu tha sauh sauh a. Ka kal mai lo chu mak ti awm takin min rawn melh leh zauh zauh a. Min ngaina vak lo a nih pawhin min ngaina ti tum dawn nia. Ka ei duh piang min siamsak a ngai chuang lo a nia. Kut ka nei a, ka siam ve thei tho a nia. Theodore hian kei min nei ta hi mak i ti viau em? Tiin ka zawt a. A hminga ka ko mai thei lo chu ka inthiam chiah lo na a, pawi tihna em em ka nei miah lo. Thil sawi tum nei ni awm fahran hian min melh zak zak a. A mitmenga min ngainat lohna chu min khawngaihna ni awm tak hian a thlak a, a mitah chuan khawngaihna ka hmu tlat a ni. A dik alawm, Miss Rhonda nen an inneih dawn tak lohah chuan nupui a neih mai hi ka ring chiah lo a, tiin sawi sual inti tak chuan a ngawi dat a. Rhonda chuan pasal a nei tui tihna chu ni em lo ang chu maw? Ka tih chuan amah chhawrtu a pu ang mai chuan a ngawi ngalh a. Sawi chhunzawm a duh tawh lo tih a awm dan atang chuan a hriat reng tawh a. Thil dang daih sawiin ka zawhna chu a peh hel kual char char tawh a ni. Ka zawhna min la chhang hauh lo va, ka tih chuan a thleng sil chu dahin ngun tak chuan min en a. A mitah chuan min khawngaihna bak engmah ka hmu tawh lo. Theodore i zawt mai thei lo vem ni a, pasal hual a nei tih bak hriat ka nei bik lo. Theodore hian inzawmna nghet nei a la duh loh vang hian Miss Rhonda hian a rawn lui a ni tih chu mi zawng zawng sawi dan a ni. A rawn tih chuan nui sak pahin room dang enkual ka duh thu ka hrilh zawm zat a. An chanchin teh nuai chu hriat belh ka duh tawh loh vang zawk a ni. Room enkual chu ka chhuan lam chauh a nih vangin inchung lamah bawk ka chho a. Theodore chu la harh hauh lo. A mut ngai ngai chuan a lo mu thaw suk suk a. A thuamhnaw var hlak mai, thutthleng a awm chuan ka mit a la nghal zar mai. Zana Theodore kawr hak ngei, a inbual dawna dah ngei kha a ngai ngaia la awm chu ka pan phei nghal ruak a. A kawrah chuan hmeichhe hmui hnawih a kai nuaih a. Ka hmuia ka hnawih chu ni lo tih chu ka beng tih tluk zetin ka chiang nghal a. A sen lar hlar tlat. A neitu leh hnawihtu pawh ka mitthla a rawn lang nghal zut zut a. Rawn dah hmui hnawih a ni tih lah ka thinlung a rawn ri nawn tluk tluk a. Amah thiauhvawm nan ka hmang lo chauh a ni. Room ah chuan rei awm lovin ka chhuk leh nghal vat a. Room chhunga ka awm reng chuan ka pik em avangin ka thi mai dawnin ka hre hial a ni. Ka thinlung natna chhan pawh tunah chuan chiang takin ka hre tawh. He pa mahni thu duh tak leh hmeichhe dang kawp nei reng chunga a nupui atana min neitu hi kei hian ka duh tan mek a ni. Keimah leh keimah chu chu pa chu ka duh tur a ni lo tih ka inhrilh mawlh mawlh a. Ka chauhin ka mut a chhuah tawh em avang chuan kei hian Theodore chu duh tanah ka inngai mai mai a ni. Ka mut thil a, ka harh hnuah chuan Theodore ka duh nia ka inhriatna te chu a bo tawh ngei ang. Mut duh teh reng pawh ni la, kha room ah kha chuan ka mu ve thei lo. Theodore tui takin a mu mek si. Hrep chuan a, mikhual room a nih hi, engvangin ngei khum a i rawn mut ve mai lo? Kawngkhar rawn inpawt hawng rawkah chuan Theodore chu rawn lut chawp chilh nghal a. Tun maiah khan tui taka mu in ka kalsan chiah kha a ni a. Tunah lem, a thinrim inchum hram hram leh insawifiahna phut tih hriat takin min melh ding leh ngar tawh a. Mut kham lo leh tho hlim tih reng a hmelah chuan a hriat leh tawh hauh loh. I mutui em a, tih harh loh che ka duh vang a ni, ka lo ti vat a. Mut pawh ka muhil hman hauh lo. Ka taksa inkhum a dek hman chauh a ni zawk. Chuti taka harh vang leh si chu a lo muhil hauh lo a ni zawk ngei ang. Dawt a nih chu, nula. Min tih hari hlo avanga heta insawn ta hi ni lo tih ka chiang lutuk tlat. Awki chang bang hian a ti a. Tunah tak chuan indona hmuna a hmelma enin min en ni ber hian ka hria. A nel awm lovin min tihna ta pawisa hauh lovang. Kha khum kha ka khum a ni ve lo. Kha khumah khan kan mu lovang. I duh tawk i mu ta bawk a, ka mutna tur hi khawngaih takin lo dal lo teh aw. I hriat vek kha, nizan zan khuain ka mu hauh lo tih chu. Ka tih chuan lu thing mut mut pahin ka mutna lamah a rawn kal phei zel a. Nula, ka nupui chuan ka khum min tawmpui tur a ni. Ka ta nih angin ka engkim min tawmpui tur a ni. I mut lohna chhan chu ka hre chiang khawp mai. A rawn tih chuan ka inperh tho nghal zat a. Tun tum chu kei aiin a che muang tlat. Min man hma chuan khum ka thawhsan hman avangin an chhia phuh chhuak that bawk. Kei hi mi mawl ka ni em ni? Keimah min chhanna ni awm hrimin inneihna min neihpui te te a. Mahse he inneihna hi enge chhan chu i hre chiang khawp mai. Min tawk hlek suh. Inneihna hi ka ti tawp nghal vek dawn. Tiin min rawn hnaih tawh lo turin ka kut ka phar kak ha a. Mahse Theodore, mipa zawnga ngawh ngawl tak chuan a pawisa hauh lo. Nula, a ti nghut a. Tikhan min ko chen suh, i nula ka ni lo. Ka mawl lutuk vanga inzawmna chu tunah hian ka ti chat tawh. Hei ka mamawh lo, i mamawh bik lo. Tiin rang takin kan inneih zungbun lunghlu hlang a siam chu phawi a, amah vawm nan hman ka tum chu ka phawi mai thei leh tlat lo. Chen chuan a, kan inneihna hi tawp i tih vang ngawtin a tawp chai lo vang. Tiin ka kut chu na tak hian a rawn man a, chung lamah chuan min phar chhoh tir a. A hmer nat em avang chuan tal chhuah tum pawhin ka tang ngam lo. Na ti lo awm taka awm mai loh chu tih theih ka nei lo. Mipa tenawm tak i ni. Nizan zan khuain hmeichhe pakhat pasal hual nei lai nen khum in inṭawm hnuin zing ni rawn chhuak a, i khum ṭawmpui turin min beisei leh si maw? Min neihna chhan chu pasal hual a neih vang che a i chhan letna mai a ni. Kei hi hmanruah min hmang mai chauh a ni. Tiin ka au chiam chiam a ni tawh zawk. Chu chu i zan mut theih lo chhan maw ni a? Tui takin ka mut tir ang che, nula. Ka nupui chuan ka mamawh min pe in nupui a nihna hlen chhuak ngei tur a ni. Hmeichhe zung bun bun ka mamawh hleinem. Tiin khumah min theh thal thuai a, min rawn bawh zui nghal zat bawk. Theodore, min kalsan rawh. Ka tih chuan a rum hak duh chauh a, ka tal vak vak a, mahse awmzia erawh nei hauh lo. Min delh nghet tulh tulh zawk. Ka kut la sawnin ka lu chungah a dah a, a kut pakhat zawkin nghet takin a vuan bawk. Min tihnat i tum em ni a? Min thlah rawh ka tih chu. Ka tih chuan ka hmuiah na zet hian min rawn fawp nawk nawk a. Ka thui awi duh tlat si lo a, mi luhlul tak hi ka ti zal thiam teh ania, a ti duh lek chauh a. Ka haw lutuk che, ka ti that a. Min la haw leh zual dawn a nih chu, tham lo tak chuan a rawn ti leh a. Enge ka chungah hian ti tum misual pa? Ka ti tuar tuar a. Misual chuan a tih tur a sawi ngai lo, nula a che mai thin, a rawn ti leh a. A chet dan chuan min ti hlau tak meuh a, hlau lo anga lan erawh ka tum nasa. A thaw lum huam huam te, a rim pah hrak te chuan ka tiri la man a, ka ngaihtuahna ang hi thleng lo se ka duh. Theodore chuan kei hi ka duh lo chung min ti lui hauh lo vang, misual tak a ni tlat lo. Aw lei kha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih lo ni leh ta sela, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia, inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.